Sam somrukna o pathian nangin min thlau thla a min ti chia a ilo thin urta a o min tung ding leang che heram hi iti khura iti khita a akak te chu siam thaleang che anghing si a imi te hi thil khir takte i to tira paina wine chu min in tir ta a nang ma chi tu ten he na chuan puan zar i peta a thutak awanga zar ani theinan idu takte hi chan hima anom theinan ikut ding lamin chandam la min changang che pathianin athiang limna chuan heti hian asoya kahlimanga sekem khwa chu kasemanga sukot ruam chu kasem dar bokang gilid ram chu kata ani a manase rampo kata ani Ephraim rampo chu kalu humhimna ani a Judaram chu kalal tiang ani Moab ram chu ka in silna bel ani a Edom rama chuan ka phei khok ka payang Philistia ram nang chu ke ma awang hian aw ta che ti in khopui nget taka chuan tuin nge mi hruai lutang Edom rama chuan tuin nge mi hruayang o pathian nang ma ngein min thlau thla ani lom ni o pathian kan sipai ho te hena la i chuak ve ta silo do tu te beituri min tran puyang che mi fring tran puina chu eng ma lo mai ani si a pathian zara huai takin kan ti ang ani chu min do tu te rabbet tu tur ani si a